kan la nei lo a, sofa chiah kan la nei rih a. An hemi hi sitting room a ni ta a ni. Chuanin parda vel pawh engmah awm lo a, sitting room phei kan sofa hi sofa hlui a nia. Chuanin ah Mizo puan hlui ho in kan khuh mawi a. Chuan hetah hian hei living room ah hianin tah hian laundry a awm a nih chuan washing machine leh hetah hian insumna vel te a awm a chuanin hei hi bathroom bathroom a nia tah hian towel khaina tur nia tah hian helaiah hian shower. Hemi sink hi thing hlang a nia second hand ah chutah pawh a free a kan dawn a nia maw hemi hi hei. Chuan tlem a kan bathroom a a len deuh avang khanin ka pa ten an cut a hei helaiah hian a cut na a awm a chuanin a sink pawh hi a hlui vek a nia a hnuai hi tia a kuak avang hianin tah hian basket ah ah paper towel te towel ah hrang hrang te ka dah bawk a helai hi toilet tih fai na ania a hnuaiah khuan inbukna a awm bawk a. Chuanin a chungah hianin harpic vel naupang khawih phak loh tur thil tihfaina vel hrang hrang leh toothpick neuh neuh te kan dah bawk a ni. Chuan helai sirah hian hei tlai that chuan te a ruk in And phone charger. Phone charge in a han tih ruk thei maw naupang lo te. Chuanin hei thil la tih fel lo na heng heng te hi a la fel lo mahse helai hi hei hian la awm hnawk hei. Chhangchhe in chu maw hian a lo awm deuh nuai a, chuan helai te hianin hmun phiah leh pheikhawk naupang ho chhuah zuai nan ni tur a nia. Helamah hianin hei hi fridge, fridge pawh hi second hand vek kan lei na hei budget deuhin in hi kan piah chhuak chuan. Well my favourite thing is the fact that you can get ice and water and stuff kipper. Hianin tui leh ice cube ice leh crush ice awm te chuan hei hi lei tur Grocery list ka ziahna, bazar tur list ka ziahna mek. Khi mi chungah khian naupang khawih theih lohin damdawi vel kan dah bawk a, chuan hei hi pantry ni maw vitamins ka fate vitamins nitin an ei ho hei fish oil te chuanin multi vitamins te calcium te vitamin D te nitin an ei ho kan dah a, chuanin hetah hian tunah hianin oven oven a awm a. Chuan dishwasher a awm bawk a, hei hi ka pa thin hi thingkung an cut a ka pa te khanin chumi chu ti thingkung an cut kha te an siam leh vek a ni maw hei. Ka pa in a thianpa te huan ami a thing an va cut dun a, chumi chu an inah khan a khawl an nei vek a, a nawh mamna chutah chuan an nawt mam vek hnuah a rawn hawn a, chumi zawhah chuanin resin an an dah tihian an tat leh a ni, resin hianin thinga khi a awm te A khuar mawi lo deuh awm te kha a hnawh ping a, chubakah a ti lang mawi em em bawk a ni. Chuan resin kha a ro hnuah a tukah tihian ka pain a nawt mam leh vek a, chuanin a nawh mam hnuah khan an zawm khawm an zawm khawm a tihian chuan eng nge tui te an dah a, a tlang em tih te an en leh vek a ni. Hemi hi a tih chhung hi a rei ve duh em em a, nghah ro chhung te a nawh mam chhung te kha uluk a ngai si a, kipa ten kipa leh hei ding an ti a, chumi zawh chuan keimahn tang oil ka hnawih ve thung a, tang oil hi a tha em em a, ka pa in tuna an in an inpui hi kum 35 chuang a ni tawh a, thing te ang thing vek hi nia a la tha em em a ni, tang oil hian ti hian vawi hnih vawi thum ka ti nawn a, ni khatah vawi hnih vawi thum te ka nawt a, a kar zawng zawng a sir a hnuai leh a kua zawng zawng te hian tui luh theihna tur ang chi kha chu ka hnawih vek a, hemi hianin kawng tam takah tui te thil sa te lakah a veng him ve a ni. Amazon ah pawh khan lei tur a awm. Chuan sink zawng zawng te pawh hi kan thiante ta a free a kan dawn a ni a, chuanin gas thuk pawh hi tlawm deuhin kan lei a, chimney zawng zawng pawh tlawm deuh kan lei a ni. Chimney leh fian vel awm ta chuanin kan duh ber lo kan ti ber che hei tihian kitchen atang khan choka atang khan kan chhuak ta a ni tah hian naupang ho tan hian thil an ei thin a. Hei zana a view ve thung hei zan in naua thutthleng ah ka ti mu lawk a video ka record chhungin kipan min lo nghak a so Noa mutna bula sirah sawn saw toys vel la awm nuai a, toys bawm pawh kan la nei rih lo. Ki papa sak a ni ta. Mahse mawi ka tih hau deuh deuh in tunlai in saka an tih tawh vak loh chi ho chu hei a chung khi ceiling khi thing thing hi kum 20 chuang a lo dah that tawh a ni ta. Chumi chu a hmang a, hei tunlai angah chuan sa dawn ila to lutuk hei kan hlawhin a daih lo ang kha ni mahse kum 20 kal ta a lo lei khawl lo vah that a nia. Hei hemi chandelier pawh hi a nei hmanlai a vintage a ni khi maw khi mi khi a lo hman atang a lo dah that tho nia fan pawh hi tianghan. Hetiang ang video hei mi pawn in tha pui pui an nei ta, kei hi chu in tha over pawh kan nei lo mahse hetiang ka rawn tih lan thin na chhan chu nei em em lo a sa kan ni ta a ni. A awmziah chuanin hemi choka pawh hi cabinet pawh hi a hlui a mi sak that tur hei a thar an duh a, khami a hlui kha $1000 chauhin kan lei ta, chuan chumi chu ka pa ten khi paten an va la thla a an kit an choka atang khan chuan an vuah leh ta a ni. Chuan hetiang kawngkhar te hi kan thian ten a hlui min pek vek a ni ta, hei a free vek a ni ta a ni chu. Chuanin ka sawi ang khan a chung bungrua pawh kha ka pan hma atang a lo lei khawl tawh a ni ta. Chuan a chhuat pawh hi a chhuat pawh hi engmah kan phah lo a, hei chhuat flooring engmah kan la ti lo a, a chhan chu kan pawisa nei nei tawh lo a. Chuvangin khami a tahan rawng kan hnawih tawp ta a ni, gyprock is it? What is it? Yeah, no, this is um a chipboard. Aw chipboard ah khanin hei a chungah khanin vinyl emaw Aizawla an nuar ang chi deuh kha dah kan tum a mahse kan pawisa nei daih tawh lo a hna ka thawk lo a chumi ni vang chuan tunah chuan rawng kan hnawih tawp a waterproof turin kan pawisa kan neih khawl leh hun hunah hei a floor kha maw chhuat kha kan phah dawn a ni chuvangin nei lo chung chung a tih ai chuan kan tia tih hian rawng hnawih tawpin kan ti rih ni chu. Pawimawh deuh ka tih deuh chu heng vitamins hi kan pa u in min tih hmu nih chu a fate hi ka fate aiin an upa zawk a, chumi chu a ei tir che a hei kei vitamins kha ka lo ngai pawimawh vak ngai lo a ka pe ngai lo a, mahse Mizoram ka rawn haw hmasak ber khan Gideon-a kha kum hnih dawn nia ka rawn haw khan hei a damlo nasa thei chu hritlang awmna a a len apiang khan a nei ziah a, khami ni vang khanin hei kan in entir deuh reng hospital kan kal deuh reng ta. Mahse, kan haw let leh khanin a kipa u khan min tih hmuh a, an ina kan awm thla khat zet kan awm avang khan ka fate khan tui an tih em vang khan kan pe ve thin ta nih chu. Tui an tih em vangin kan lei kan lei i candy emaw an ti hial ang chi khan tui an til chu ka chai. Kan rawn haw leh khan ka fate kha hei an dam lo, dengue an vei tih loh kha chu an dam lo ta ngai miah lo nih chu. Khami ah khan ui vitamin supplement lo ei pawimawh zia hi Ka tia a chhan chu hei naupang chuanin eng anga ei tur tha leh hrisel pawh peih la, ei peih reng loh chang ten lo nei ta. Khami ni vang khan hemi hi tha ka ti lutuk a, chu chu Austore dot in ah lei theiin kan siam a nih chu. Lei tur kha dawrah khan awm reng lo, chawei ah pawh kan va kal leh a, paruk chiah lei tur a lo awm a, chumi khatiang deuh kha a ni a, mahse tha ka ti lutuk a, chu chu duh vein awm chuanin min lo hrilh ula, kar leh hian khipa Aizawl rawn kal dawn a. Chumi ah chuanin hmun dang deuh ah pawh kan va zawng leng a lei tur la awm chuanin kan rawn hawn dawn ni hmuh hi hi. I will see you all in Aizawl, I'm landing on the ninth of January which is very soon in a couple of days, very excited to see everyone. Vitamins ei a hun hi chuanin tap pawn bang hmak thei khawpin tui an ti nia. Hemi hi in lo lei ve duh nih chuanin ostore dot in ah khanin a lei thei a, a gpay thei vek bawk a. Chuan Aizawl ah kar leh Friday a deliver turin lei thei aw.